lom na chang hi kan va hrelo thin tak em I thil du zong zong nei thei dan ni hreduem kan soing yo lo ngai tharo ama sapera chuan I thil nei a khan lom na chang hrero mal som na tam tak I don to ale I don me ka lom na chang I hriat lo chuan tin nge pathian in mal som bel zel chei be sei thei zok le en tirnan mi tui moi ni la ka be sei ania pek mei point han ril ru dewa ma sein han ngei toilet wangwanga I thil pek nu nung bera po lom na chang hrelo ni ti yan hre chuak ta thil pek chui la pachak thawngem I pe du to kher lo mai the ni tero a chan chu lom na chang hrelo tlatan thil tam tak kan chia sen lo pathian in a thil siam kal tlangi min pe a ma se mi tam tak chuan lom na chang kan hresi lo ang thil chiang ai pe kan ni lo te ni mai thei ka khabik chia lo le eng tuin tur te hi World Health Organization WHO in a chu danin kumtin in khovela tui thiang lim lo in awangin min waili singriat borwel boral si anga chu tani tuna he video en nana I phone emo laptop emo computer in man emo te ka han ngei to chinte he khovela min wai tam tak khang thil nei phalo mei po ni lo a khoi po khoi phareng reng lo turan omasin lom chang lo hrero I chung te awang te le I thian ta tak tak awang te khan lo lom thine thok te awang phim phim po khan I lo lom to thine how nei te ni mai thei kan Sri Lanka che minute rei lo te tholo khan anom chin la ing thil nge thleng hanen chin te eng tik nge kan thok hun ber hun tur kan hrelo chuwang chuan lom na chang I hriang u heng te hia American ziak tular le mi fuina lama tu soi tular yan la vanzan chuan lom na chang hrian na hi mi hip theina na yang mei hi ania lom na chang hriat zo po le lom na tur nei bel cha don ani ti na lo soya chumyom zia chuan tian na mangin han soi fia don tai la entinan mi pani I than pui ta hon tan thil try ti saka thil man to tak tak te mo to lem lo te po I lei sak thina pakhat chok chuan in chung an chungai thil ti chu a hredu tat lawa lom na chang hrelawa lom an hekin aladil reng zok thin chea pakhat chok he ro chuanin lom na chang a hria a chung chungai thil ti te chu te lom na win lom em thina a lom zia te lang thina ti chuan hun local zel tura an pani ji hen a tu zok hinge I than pui chun zom zel du zok a tu zok hinge I than pui zel chak zok a chan no chu chiang mai tero lom na chang hria chu chu ne yan la ven zan tina asoyom zia chu mi tam tak te hi chuan kan thil nei lawa te mi neyang kan nei ve lawa te van duaina kan to wanga kan thil chan ta ka te kan ril ru kan ngei tuana kan seng salutuk thina he mi awang hian kan nun po alim lo pha fo thina ni amai ro chu ril ru pe tak chunga kan mal som na ton te kan ngei to chuan lom na tur tam tak kan char zok do na lo ni chu wangin lom na chang I lo hre fo thin don ya ka lom he video win na wangin